Zopui channel thlir thin tute chibai kan buk leh vek a chu hei PC Hranglura thisen tak pawha inhnaih tak mai Kan i Sanzingi fapa inkawm theih a hmun pu lur kan nei thei hi lo awm ka tia. E lawm awm e. Ani hi hei Samthanga piang mahse vapar pa ni ta daih mai a nia. Chuvang chuan a chanchin hi engmaw chen hi han titipui ka chak a, chu kan titipui a chu i He kan channel ah hian dah luh kan duh a, a chhan chu Pu Hranglura hi Malura kan ti tlangpui a, naupang a fa a tute rual pawn U Malura tih a ni thin a tun hma chuan a chhan chu driver senior kha a ni tlat mai a, driver te Footballer ho hi u an hlawh in hlawh bik riau mai a. A dik ve reng tho. Nangni ai u pawn a chak chuanin an u cheu a ni aw a hun lai kha chuan. Hmeltha deuh phei chu upat kan hlauh a maw? U nih hi kan chang fo a ni reng a. Sawi chak hmasa ka chu Samthanga piang hi ka inti mai duh lo a, kan khua ka ti deuh kher. Samthang chu kan khua ka ti deuh kher a. History tam tak a nei a Samthang chu. Ka pa hi Samthangah a piang lo a, Khawbung a piang a ni a. Tichuan ka pu Lusena thlah kal kan ni a, ka pa pa hi Pu Bawi Ngura. A nia, Lalkhawnbawl upa a ni ve a, Pu Sapchhawna lalna hnuaiah. Tichuan hun rei tak min dampui a, ti ila tawi zawngin a hmasa ka sawi leh duh chu kan khua tih loh hi chuan ka sawi phal vak lo. Samthang han tih hi ka tawngkam atang hi chuan a chhuak tlem khawp mai. Samthanga piang leh Seilian kan ni a, tin rambuai khan Vaphaiah grouping niin Kawlphaiah rei lo te kum khat leh a kum hnih ang deuh thaw kan han awm a nih chu. Tichuan kan lo kir leh a Samthangah bawk. Samthang atangin hetah Champhaiah rawn pheiin kan awm a. Tichuan Champhaiah, ah Champhai hi kum sangkhat chu 74 khan kan pheiin ka hria. Ka chiang chiah lo a, kei phei chu sarih li vel atanga Samthang hi ka awm tawh mang lo a. Champhaiah kan awm a, tichuan kan zin ve a, zeuh zeuh a. Tichuan ka pa hnathawh te kan pui lawp lawp bawk a. Tichuan motor lamah ka lung a leng a ka kal a, ka pa hian a rem tih chiah loh chung pawn mahni tui nan ia kan kal a, keini hun lai kha chuan tih re theih kan hlawh a, kum hnih kum thum dawn lai motor ah hian ka motor hi ka zui a, ka vak vai rei khawp. Tichuan keimah ka mal din hi hei kum 40 chu ka mal din nan a kai ve der tawh a, keimah a kuta motor ka enkawl hi. Tichuan a tlangpui chu ni deuh hrih mai a. Nia, i pa hming kha a pa. PC Thanhluma. PC Thanhluma. Tunah hian a la dam a, kum 87 mi a ni a kan chhal a. Ka nu hi Senzingi Pu Tuanhmunga fanu te te zawk a ni a. Fanu pahnih a nei a, ka nu te unau hi Nu hmun pahmunah an tlem a, hmeichhia pahnih mipa pakhat nu hrang fa ah mipa pakhat a rawn piang ve leh a, mipa pahnih leh hmeichhia pahnih an nih chu ka nu te unau hi. Tunah chuan an vaiin khawvel an kalsan ta. Kuminah ka pu hi kum 88, riat kua niin ka hria a, riat kua in nge an ziah ka hre ta lo a, riat kua velin a boral ang, ka nu te upa ber hi. Nia driver hi engtik atang khan nge i motor hi vawn tan? E, 82 atang khan kan tan a, keimah a ka indan hi riat hnih tawp lam atang khan ka tan a maw? In hun lai khanin motor vawn khan tam lutuk lo va, motor pawh kha tam viau lo va, in tei vak tam a, ih hei Pu Lura hi kan hriat tur chu ramsa Thangkam leh sak kah te pawh tel ve nual mai a, chuan lui kal hrat pawh nia driver ni chung si hian chung tiang te chu tia chu chu kan han sawi chho dawn a, a hmasa in ih motor ah khan kan han lut hmasa a, 22 vel tangin i bei tan a, in zin tam dawn khawp mai a, chutah chuanin nuihzat thlak deuh leh hawihai khawpa manganna pawh intawkin ka ring a. Ṭah chhuak leh rilṭama awm changin neih ka ring a, kawng te la chhia kha hun lai khan. Khan i thil tawn vel i hun thi mi ti mai ang, i in motor vawn tirh lai kha. I tunlai khawvelah te chuanin metal road deuh hluilah kan tlan tawh a, in hun lai kha chuanin border te pawh ni chiah lo maw? Border a awm lo. Kawng laih chawp chhuk chho deuh deuh te kha nia, tah khanin i accident emaw ngaihnawm deuh tak kha a tam ka ring a, chu chu A han inkawm kan chakna chhan pakhat hi nia. Ka sawi duh hmasak ber chu ka zak ka ti dawn nge niang a, a ropui ka ti a. Va phai sawh a kan hun lai kan tih tir kha chuan motor 20 kan awm em aw awm lo in ka hria. Champhai bik ah hian aw. Champhai bial ah hian Champhai hian. Va phai a hming chu sawi chiah lo ila min hire alawm mawle. Cheng za saril a nia. Ka nui za khawp mai a, a lawmawm ka ti bawk sia. Ar min talh a, a thin nen, a thial nen min han pe a. A lawmawm ka tih rualin kal man kha min han nep ta tlat mai a. A chumi tum chu keimah ka lu hai ve khawp mai, ka nui za bawk si, zahthlak ka ti bawk si. Han hniam dawn lo ila mi motor khalh kan nia. Higher rate an hre ve si kan pu ten. Ka rilru in umm haw lamah passenger kan neng a ka dah khat leh thei meng chu maw ka tia. Kha kha chu aah ka rilru in a reh mang lo. Khatiang anga ar tala han kal man han innep kha A sawi tham awmin ka hria. A zia lo ve rih em maw? Aw ni e, a nangmah motor chu ni sela e, ni tuk e a i ti mai in ka ring a maw? A mahni motor te chu ni sela, mi motor kan khalh la kan pu te an fuh phei hi chuan hetiangah te hi chuan kal man te hi kan awl ve mai a. Tin, Kei ka van neih chu vawiin ni thlanga ka tluanna nia ka hriat kan sawi hmasa lawk duh a, i zawhna ni chiah lo mahse a inkaihhnawih thovin ka hria. Mi tawngkam malsawmna hi vawiin ni thleng hian ka keimahah hian a lang chho zel ka ti a, lirtheh ka tluang, mi kal man nei lo, Midang motor han biak leh hrehawm chi hi chu phurh luih hram, a kal man nei zawk te chhuk tir a nei lo zawk phurh ka duhna ah khan an tawngkam malsawmna kha vawini thleng hian ka la dawng zel ka tia, hei hi chu rawmawm ka tia ka tih ka thil tih ah chuan ka inchhir loh ber pawl a ni. Ni e, chu Hmasain motor chuan man nep ar tal avanga han in nep tak a kha ei ve tawh bawk si. Ei kan ei ba ve lak loh tawh chu ei lai kha ni sia a hetia kan han ken va lai mai a min han nep chu sawi tur hi vang deuh mai nia Vaphai khuah hian a nia maw Vapchawlai Vaphai khuah sawn. A zia lo ka ti a, zahthlak ka ti bawk sia. Amaherawh chu cheng za kha chu ka hniam ta. Ka vanne haw lamah passenger kha kan nei a, tikhan kal man daih chu kan pu te hneh chu ka dah leh thei hram a. A nih chu. A chu malsawmna i dawng ve tho lo. E dawng ve tho e. A hniam pawh chu i thiam tam reng reng za sarih a, za lai mai han hniam chu 50 chauhin a hniam dawr mai tih nak lai a. Amah kha za tal kha beisei a ni. A beisei ang kha kan hniam a, tunah hian amah hi ka mitthla hian a an inchhung kan chawi lai hi a la lang reng. A nih tak chu. Ni e tawh. Chuanin kha ti lai piah lamah khanin Khami kan han sawi hrulah khanin ih khami a inhniam piah lamah khanin a kawng chhe deuh leh hrehawm deuh a tih hi i tawng ngun em? A kawng chhia hi chu duh chu samin a ni mai a, tum khat chu kan pu hi a thi tawh a, a hming chu sawi duh chiah lo ila khuang laiah ka tlan lut a, tuna rawngal zel phei khi. Leng chiah chiah in a lo min si a. Khuanglengah ka han riak a tuk hma deuh a kal ka han kal chhuak kha a lo min si. A kham chu sang ve si a. A risk lak kha ngai tawh a. Motor spring bung hi kan kheng a, kan dawh deuh a ti hian a ban riak tiat tiat hi chu thing kan sat ve. Khatia kan do khan a ka inring tawk ka ti dawn nge nia min vengtu a tha vangin ka inring a ni mai ang chu maw. Kan tlan chhuak chu Hnar a hlip phawi ang ka ti. A ka lawm lutuk a. Zip zip sipring khen beh a, khatiang khen luh a. Khami kan zawh kha chu a lumna tur kha thui ropui sia. Anni chuan Rongal zel pheiah sawn Bawngkawn an ti mai in ka hria sawmi Rongal zel kham chhuk thla saw. Tunah pawh en chuan kawng Truck road chungah hian kawng a kal phei a, tah chuan ah kha kha chu hreawm ka tia, a neuh neuh khatiah ngai laih chawp ngai pawh a tam. Tin Champhai atanga kan zing chhuah a Zotlang kan ban loh a tam mai bawk. Nia tawrh kha hmu lai kha hnai te ti lo khan kawngchhia kawngchhia vang khanin rin angin a hla lo ania saw. La nang. Sawng te chu maw. Tlak luih pawh tum ila a tlak theih lo a, accident pawh tum ila accident theih. Chung ho chuan eng motor nge hman? Zip. Willy zip ho kha. Aw Willy zip ho kha. A nih chu. Chuanin khang lai khanin in la lak hman khawp mai a. Kei chu. In la lak hman khawp mai a, hmeichhe lamah pawh khan ih khalaiah khanin ah i inhnamhnawih ve leh ve lo lam chu ka hre lo va. Ah, eng emawni i inhnamhnawih lo chung pawh eng emawni rawn thleng kha awm ka ring deuh a, enge i sawi dawn em? Ah, hre tur ka awm lo, kei chu ka mak khawp. Hmeichhe i mak ve deuh nge ka ngaihsak vak lo a, ah mipa an nih chuan tlangval tak an nia ngaihzawng tha han tih te chu kan nei ve. Amaherawhchu hmeichhe ka rilru hian chuti teh luan an tlan a lem lo a, Amaherawhchu chu a mi va fiam hi chu ka taima. A nuthlawi pawh nuthlawi lo pawh ka fiam mai mai zel a, ka rilru a lut vak lo. A hmeichhe lam hi ka ngaihtuah thui vak lo. Amaherawhchu a hunah chuan Pathianin min pe a nupui kan nei ni ve mai a. A nih chu. Sawi tur i nei vak lo va, tluang takin i kal a, chumi karah chuan ram i vak thin tih ka lo hria a. Chumi hma chuanin khami khang hun lai khanin ramhnuai a riah mai mai kawng chhia maw motor chhia vanga awm te awm a nia. Chuanin hei driver tam takina an sawi an sawi fo mai ramhuai tih ang chi eng mak tih ang chi Mihring ang tak hmuh ang chi te hi i nei ve nual em? A nei ve nual lo. E. Sawmi Khuangleng ram sawh, tuna buang peng tak sawh, sawlai saw chu sapui thawm hi a awm duh khawp mai a saw saw. Aw. Sawlai chhiat zan chu chuan thawm hi chu ka hria, zan hnih zan thum ah ka riak zeuh zeuh sawi kawnah pawh sawn. Tin, ramhuai han tih hi Thlikva kamah khuan Bungzung kawng kha la nia maw, Bungzung road, Vanzau. Sawmi kawng saw a te chho ve hrim hrim a. KM 20, mel 21 dinna chhakah sawn Hmawngzung a awm a, kawng chhak lamah hian. Tin, Hmawngzung hi thlar deuh a, kawng hi rawn su tha deuh fur mai a. Sawmi bawra saw chuan thil awm a awm ka ti a. Ka hmuh dan chuan ka handyman hi thi tawh a, Vengthlang a mi chaw ka pahrima te kawmthlang a Thantluanga nu nau fa saw Thuamtea pawl sawma zir zo handyman ah ka hruai a. Keipawn nuam chu ka ti lo, ani khan a hlau bawk. Thil phurh kan nei ni. Kan thil phurh kha a mak khawp mai. Ka zu hmu ve a keipawn. Saisawm chho kan tih sawn sipisial number one a kal a ngai. Zip kha a ruakin kan kal te chuan main first in kan kal chho mai a. Sipisial kan kuai a, a rit em em mai. Enga ti nge ni. Tia ka zu en let zeuh hian pahnih hi var vo hi thu ka zuk hmu a, ka mit vai ami ni ka tih laiin ka nuai laiin ka zu en leh a la ni tho bawk sia. A hlauh a han tlan chhiat ngaihna awm tawh bawk lo teng an phur ngawr ngawr a, kel kang khaw thlen hma dil kawn atanga rawn chhoh ah sawn kawng chhakah sawn si a awm a. Sawmi zawn kan rawn thlen sawn kan an an chhuk a zang hawk mai ni. I rawn Ka rawn phur haw. I rawn phur ke ka i rawn pel a. Pel lo, ka rawn lut chho dawn. Lut chho dawn zawkah sawn. Aw, kawng chhakah sawn si a awm a. Sawmi zawn kan thlen sawn an chhuk thla mai a. Kan ta tang chuan Sipisial ka sut khan a a zo lutuk a, a kan motor kha chak ta lutuk. Chu chu mak ka ti ve deuh. A nih tak chu. Chu chu ni, ka thil tawn mak ve deuh. Mahse mihring min tih tum angin a awm lo. Engmah kha tiang zawngin ka hre lo a, tan hnuai te sawng ang eng eng emaw te tin hmun hrang hrang te pawh kan riak kawng a chhe si lirthei chhe si kan riak tam a marawh chu han miral mi han rap em em han hlauh tur ang zawng hi engmah chumi te tih loh chu ka tawng hran lo. A nih chu chuanin. Hei, mahni tawn loh thian tena mang ang tak maia an thil tawn an hrilh chhawn che a awm ka ring a, chu chu sawi tur i nei em? A, nei ila a tha ang a, bung zung a hmeichhia nia maw chu chu hmeichhe mang ang a nia. Kei ka ti mi lo a, an an Kal man a kal man a ngai lo, hmai lai tawk an ti mai a, then lo pawr deuh khan mawr chu ka ti thei ve lo a, mi duh lo rak vawn vawn kha chu ka en thei lo ni, a a tawk e ka ti a, ka va pawh ve hlawlh a, thian kan thian te then chuan min ngei deuh pawh an awm a, kut mian thlak lek lek an awm a, ka lo hlau bik lem lo a. A tu thian tha te chu a takah chuan han intih ngawt ngaihna kha a awm chuang lo a, thil sual titu zawk an nia, a tawpah chuan kan nui khawm leh a, khatiang kha chu ka tawng. Kan senior ho hi uang deuh deuh eng emaw motor han ti chhe palh te chuan awm, amaherawh chu an va ti famkim vek ang chu ka kal pel a ka va hriatpui vak lem lo a. Hmeichhe ngaihtuah lem loh hi chuan. Khang hun lai deuh nangni aia ur deuh te pawh kha hmeichhia hi hmeichhe han theih te hi intihhmuh leh i lo deuh ah hian an lo ngai a, chung tiang chuan an lo ti mai thin a, hmeichhia an lo khawngaih thlak ang ka ti khawp mai a. Nichina ka zawhna che zawk pakhat zawk a chu englo zawk a ni, ramhuai lam zawk kha. Maw? Thil mak kha nangma tawn ni si lo a, nang ang khawpa an hrilh che a awm em ka tihna zawk a ni. Motor ah chuan chutiang ang kan vei vahna hi chuan chutiang a hlau thla bar chu ka hre lo. A nih leh sa hi ka kap ve nual kha i tia. Sa hi. Sa hi Engzah ngei ka a, engzah ngei aw. E, Thawm kam te pawh hi uar Hriat a har, ka kah hi chu ka kap tam vak lo. Silai khi chu ka pu ve reng a, nuam hi ka ti a ni mai a. Thangkam hi chu ka peih, ka taima a, tin a en pawh ka taima a. Keimah hian Thangsawmriat atanga za te ka kam a nia. A aw chu ka awk ve zeuh zeuh, kah Tawk hi chu lo awm ve lo thei lo a, hei tuna kan awmna hi sa hi a tam a, a lu te tar ila sakhi chin te chu awm ve nual ang, a mi pasal tha te anga inchhuanna tham chu ni lo mahse pahmei bang khat ang te chu kan nei ve mai awm ang e ka ti. Za chuang, za zahnih bawr vel a ni. Zahnih te chu chuang turah a ni lo berah chuan ka ngai. A nih tak chu. Kan inhnial a, Sawlah sawn senior patuala kan ti mai a, a ni chhut dan chuan zathum a chuang ang a ti a. I aw chu aw, i salak kha. Hian aw, a zahnih vel bawr bak a ni lo ang e ka ti a, a dik thei lo. Kum khatah i rawn awm kumin 60 leh engzah nge ni i ti hlum a, ka lo chhiar a tia. Khatiang tih kha chuan kum tin 20 hi chu a kai rang khawp a maw? Hna ber a neih chuan kum 15, 16 deuh thaw kha ka bei nia. Ka awk nual ang a, ka kap zeuh zeuh reng bawk a. Tah chuan lo mak, helai hi i hriat chak deuh ka ring a, mak ka ti deuh mai pakhat. Khimi National Park ah khian kan nau pakhat hi Sihzang atang a lo chhuk thla, mu a kan ti mai a. Sanghal suma leh sakhi rawn hawn thei tlat mai a, a hla nia. A rawn pu haw thei maw? Aw, chu chu kan ringhlel deuh vek a, a khaw mi leh sa ho hi chuan kan ringhlel a. Dawp chhuah kan tum a, zan khat chu tapah hian ka hrai rui a, ramhuai nula hmeltha hmuhawm tak khan kan insawi a, kei chu hmeltha ka ti em mai kan tia, a insum thei ta lo niang chu, ka pa film star te hi chuan an tluk lo reng a tha em a tia a sawi chhunzawm leh duh tawh lo a. Chu chu sanghal sumnga leh sakhi pakhat rawn ak haw kha chu mihring tha pangngai ah zawh turah kan ngai lo vek. A hla nia chutang hian maw khimi National Park te khi chu ven a. A han kap a niang maw? Nge a awh? A awh a nia. Chuan zawng te khi a tam a, khilai khi chu kan vak nasa a. E khilai ram te pawh khi zana thawm han nei ruk ruk te chu kan hre reng. A thawm te chu a awm mahse kei chu ka van nei ngeuh ni a tak hian ka hmu ve lo. Chu kan nau ka hruai thin ah chuan park chhungah tak hian zan dar riat dar kawt thleng te thang kan kam a. Chuan chawhmeh kan nei lo a, a chawhmeh va zawng loh ka tia, a kal ber a nih chu. Hei eng nge ni varung kan tih te an riak an tam a khing lah chuan a rawn kap thla mai zel a, zanah ka tir mai a, khatiang khan kei ka lo awm a, buk hi kan sa ngai lo keini pahnih riak hi chu a remna chin chinah kan mu tawp a, chuti mai mai chuan kan khawsa a. A mak ka ti em em chu heta tang hian a lunglen chang a thawk a ni kan ti mai. Mu chu maw? Aw, dar 12 te den nula an rim an leng haw hi park chhungah kal daih zel zanah ten maw? Khilai khi chuan awm chu a awm aniang, thawm khi chu a awm ve a, thawm hi chu a thing tlu ruah ruah te hi chu kan hre ve reng, thing kit leh thing tlu te eng emaw hi chu a awm. Mahse mit a hmuh leh han hlauh tur awm hi kei ka tawng ve miah lo ka van nei a. Umm. Le, chute nih chuan chu forest huat zawng tak mai sai kap bawk a, i awk bawk a, engtik vel atang khan nge i kha thangkam kha tui nge tih hmuh che a, eng rilru pua han kam ve ta vak nge ni? A mak khawp mai, helai hian eng sawhthing kan ching a, kan nu nen ka inneih hnu hian Tunah khuan ram chhe te kan pu zawn ten min pe a, chuta ka awm chu ka tui a, a hma atanga silai hi ka lawm hrim hrim a, thiante hnung hi ka zui ve reng a, sakap mi ka ni lo va, a rama han chen a luh chilh tak tak chuan kah tawk chu awm lo thei lo, chin kha lo awm ve a ni mai maw? Tichuan hetlaiah kan awm khan sa lo tam sia thang ka kam a, a tirah chuan ka zir chawp tuman min hrilh lem lo. Ka zir chawp a, a dawhthleng han siam dan te kawng hmang hi lo nei ve thliah thliah mai a, khang te pawh kha keimah hian ka zawng chawp mai mai a. E, tih hmuh hran pawh ni lovin ka nih chu. Tuma tih hmuh pawh kan ram bah hi chu nuam kan tiin 85 83 chhoah te khan kan vak nasa hrim hrim a, kan thian ho hian. Ka chak loh avang hian ka thau a bu nghak ah te ka tang mai mai thin a. Thiante zar hi ka zo ni mai a, a a tawpah zawng keimahna thlarau ka chang ta, na men lovin ka luh chilh ta, chhungkua in lam hi ngaihtuahna chang kan hre lo, rilṭam kan hre bawk si lo. Hei chu i kap bawk a, i awk bawk a, keimah hi chuanin thang awk hi a hang lo deuh em aw tih ngaihdan ka nei a, enge khalai khan sawi tur i nei em? A han loh deuh pawh hi ka hre chuang lo a, intichik chuan a hang lo deuh an ti a, kei chu ka hre vak lo. A nih chu. Amaherawh chu chutia i men zawh tak chuan sa hi mak deuh mai chu. Sakhi sa te, sathar sa te a ti an rawn tih pawn ka hre hrang vek. A inang lo. Kan nau pakhat khi tilai mi khian sakha ram vang mi nia a fa tho a rawn zawrh tir a sathar sa hi. An rawn sakhi sa zawrh a, a khai han haw leh tho. I pa bulah ka pu in sathar sa te chu sathar sa in min rawn zawrh ula ka lo lei mai tur. Sakhi sa in ti kher kher a ka lei lo mai a a ti han ti ro ka ti a. An han ti leh ngat a, a pa in a fate lo hau a, engah nge ni kher kher in zu zawrh? A ni chuan a hre hrang vek lo a lo ti a, a hnuah i ti ho em alawm ka ti a, nangmah kher kher a rawn zawrh ang che tih ka hre lo lo a ti a, kan han nui a, a khilai ramah khian kan ram vah a nuih zatthlak pakhat chu khimi Park ah park chhungah hian lo an nei a, huai chu awm a ni ka tihna chu. Hetlai vapar khaw ho hian mangkhawng an kam vak a, kan awk tam an ti. Zawng leh kuhsi kan tih ho hi kan awk tam a. An tia chu putar pakhat chu a thi tawh a, kan inkawm em em a. Chu chuan ka mumangah hian ka fa kan fa theuh zawng zawng min awh hlum sak zo dawn a, in thang in tih per vek loh chuan, in thiat vek loh chuan nangmahni kan ti hlum veng chu min ti a ti. Chutiang te chu a awm a, mahse kan sut ta kan ti per ta a, ta tang chuan engtin mah awm loin kan awm a tia. Hang te pawh khilai velah chuan awm a awm aniang. Tin ka pu zan pa hi pui ve deuh mai nihna pasal tha nia. Kan sawi lang chak a ram chanchin kan han sawi rau rau chuan ka tluk loin ka hria a. Thingkung pakhatah savawm kha pahnih nge kah thlak hman pathum kha a kap thla hman a ni. Tukuliin aw tukuliin a pasal tha luh lut tak a nia. Ani pawh hlau a nei ni zan khat chu. Khitah kham keh kan tih ah khian lo an nei a, a riak a. A lo haw mai a, a hlau a sawi duh miah lo. Hlau a nei ni. A khaw ho in an sawi hmang chuan a ni meuhin a hlauh chu hlauh awm ang an ti a, an ti alawm. A han sawi leh chuan nang i lo kal dawn nge kei ka lo kal dawn min ti a, ka hmul thi ding vek a ti. E, tawngkam in maw? Aw, mi rawn au a ti. I lo kal dawn nge ka lo kal dawn a ti a, min rawn au zel a. Ka ka lo haw tawp a ni, a ti a, an ti a maw? Khatiang te a chutilai ram te chu. Tawng ho hi ka ngaithla ka ngaithla chu tiang chu tawngkam kher chu a mak ka la hre ngai lo khawp mai a. Chu a khaw helai vapa khua pasal tha ho pawh hian an ni hun laia vak pawn i pu zawn pa meuh a haw na chin hi chu hlauhawm a tling a ni. A nihna hlauh chu a hlauhawm a niang an ti mai zel a. An sawi thui duh vak lo a, I lo kal dawn nge keimah ka lo kal dawn a ti a, chu lo a riak kha ni maw? Khilai khampui sirah khian te mual rem deuh mai hi awm thla a, tah chuan lo a nei a riak kha a nia, chumi a riak chu a rawn au ta, chuta tang chuan a ni a lo haw ta a ni maw? A thil mak deuh hi chu a awm a ni. He khilai ram khi mak deuh deuh chu awm an sawi thin a, hemi khuailui kan ti mai a helai hnarah pawh hian Burma atanga lo chhuk thla kan naute unau Remriak pawh a lo va hrep a, mahse amah kha a tuk a an han kal leh pawn zanah ruah sur miah si lo a hnu engmah a awm lo. Tikhan kha khan a sawi hrep tho bawk sia, a hlau deuhin an rawn hawng a, kei ka kal chung lai te chu chhun zan zawm pawn zanah pawh ka kal ngai ka kal reng reng tho a, engmah ka hmu ngai lo, a tawng tur hian awm a niang. A, hei hi chu awm ah ka ngai a. Ka tia kei chuan. Hei hi chu a tawng bik a hi. An hlauh vang pawh niin ka hre lo. Tawng thei bik hi chu an awm ve hrim hrim niin ka hria maw hei hi chu. Sawi tur hian awm tlat. Silai keng khan silai a san chang kha ania a rawn chhuk thla tawr tawr a, min sawi hrep mai a ti a. An tih lai vel te chu an tuk a an kal leh pawn Ama hnu lo kha chu hnu an hmu miah lo. An vuak hrep a te aw hnu bak kha chu. Aw hmu lo. An mahni amah a u ngei pawh han kal mak ka ti lutuk ka u a ti a, min rawn hrilh ngat a nia maw? Aw chutiang chu awm thei dawn mawn le ka ti a. A a mak lutuk. A na tia lawm a rawn vung bur alawm a ti mai mai sia maw? Mihring hnu hma awm lo re re a ti tlat a ni. Chuvang khilai ram khi chu eng emaw chu awm ang. Puk mak tak tak hi tama sathar puk te, hemi kham keh leh sehnawh kham te khi chu a puk hi ka lut deuh vek ang a, luh chhuah loh lai hi ka nei mang lo ang a, ka hre deuh vek ka ti a, a kim tak te chuan la kan hre lo ang a, a ram inthlun dan khan zawng zawng khi zan thimah pawh Ka bo lo a nia. Ni maw? Zanah te khian ka vak nasa a, engmah hmuh tur ka hre lo. Amaherawh chu thing han kit tlu ruah ruah te chu kan hre reng reng. Heng te chu ram chi aw, heng te chu engah mah kan ngai lo a, ka ti mai mai a. Khilai velah chuan vengtu ti mai ila khilai cheng khi chu Lasi chuan awm a ni awm mang aw ka tihna chhan chu Sihzang tlangval ka hruai thin khan a sawi tlat mai a, Sanghal sum nga leh sakhi pakhat mihring pa a palian chuang lo keini aia lian a ni lo, an ringhlel vek tute pawh hian a rawn hawn thei tlat kha rinhlel a kai. A hmelthat dan a sawi khan film star pawhin a tluk lo a ti alawm. I cho chhuak fuh tep na a. A sawi duh tawh loh chin kha nei mai maw? Anih chu. Kan dawp chhuak thei tawh lo re re chu mi hnu lam chu. Anih chuan eng sanga tui tih ber? A check ah chuan sathar check hi tui ka ti ber a. A sanghal sa hi a lian ai chuan sum thum sum li hi tui ber ka ti ang. Sanghal sa pawh chu ni ta se a sakhi ah pawh hian a chal lutuk emaw pui un lutuk hi chu tui vak lo zawk emaw ni te ka ti mai mai a. Sa chu kan ei duh theuh na. A biakin sanghalah hi chuan sumthum sumli vel hi tui berin ka hria. A nih chu. Tin, cher chhiat rim rim hian nei lo deuh bik a maw? Sanghal hi chu sawmruk sarih za hi hnaih thuak ang ka tih hlum hi. A nih chu. Chuan a check i sawi hmasa ber mai a, a check chu number one a i duh tihna chu ni ngei mai a. Engtin nge i ei tlangpui? A sachek chhum pangngai a keimahni hi chuan kan duh dan kan nia, a kaw chhung dang te leh a sachek hlang tawp hi chuan tui ka ti vak lo a. Tichuan a kaw chhung leh eng emaw a zang ti a ruh kal te hian chhum pawlh e tui ka ti a maw chu chu a sak tuipui nena an chhum pawlh hi. Tum khat chu kan ram vak hi kan nute naupang ber hi ka hruai a, a peih lo chung chung hi zu keng la zawng ka kap anga thi in dawn nia ka ti mai a, tawng pachhiat awm vak lo turah khan ka ngai a, kan han kal a, chumi tum chu ka haw khawp a, naute e ti lo khan han ben hi ka chak ang reng amah lah chuan nui mai mai a. Sehnawh ah hian teng kan phei a, luiah kan chhuk thla kan chho kha a kham chungah nang tlangval chho rawh kham chungah te hrut pheng a kei hnuaiah ka ti a, a lawn kai chho fel chauh kha ka kap ta zawt zawt sia sathar kha pahnih ka kap nghal a, a huat thla la awm thiam zia chu lo chhuk rawh ka ti a ka lo chhuk thla thei tawh lo a ti tlat kan buk ah. Tleng kham keh puk a awm a, lung puk an kan mu mai zel a. Tah chuan ka haw chhoh chuan pakhat chauh ka ak haw chho a, a sak peih lo kha a lo nui sawk a, ka thing rim si. A han hauh viau dawn lah khan ni thei mang si lo. Ram vah te pawh hi mak ka ti em em chu. Van neih dawn a kal chuan sa hian min pan. A nih loh pawh min nghak a ni ka ti a. Chulai te chu han Mak ka ti em em chu. Sawi chho deuh lah. Pu Lal tura phai tui chho kamah khuan a thlam chhak lawk kawngpui tuna kawngpui chhakah khuan ten ka ula mau hmun chhe teh ang khu. Tah khuan ka chho a, ka thang te turah ka inpu bawr luk a, kawng hlui ka han chhuak chiah, sakhi a rawn kal thla zawt zawt a, ka thing put kha ka dah, ka keuh thla rawk a. A ri deuh bur awm tho a. Aw, mi en reng. Ar champaia ka silai ah kha ka la khan kap a tlu mai a, chumi tlai chuan sakhi pahnih ka kap a, sanghal pakhat nen champhai kan awm lai daih hi nia maw? Chu chu tlai khata ka ropui ber tum a ni. A nih tak chu a thei a chu. Ngau zawng te chu. Khaw khi i. Ka thir ve leh zauh thin a. Kal kal i ni lo emaw ka tia chu rin ai tak chuanin motor te kha lo vuanin lo te ho te ho lo la chu sai lo la ve teuh dawn a nih chu. Kan ram vah a ka nuih zat em em mai pakhat kan sawi mai mai duh dung tlangah sawn Dawla hi i hria ngam aw ka hre lo a, tuna in in chhak eh i dawr luahna chhak lawk nghak a U Kawli te nau khi U Kawli nau mipa hi a nia dung tlangah sawn a awm a. Dungtlang khaw hnuai, khaw hlui hnuaiah khan kan ram vak a lo. Aw, khuta thlang deuh a ni kha. Aw, zu kha rui siah. Ram vak rau rauah chuan kan inti duh dah emaw ni nen ka tia tun hnu hian amah hian mi la tih fuk a nei a, kan inhmu zauh hian. Hello ka rasa sih, aw le Senzo pa hian a kap a sanghal. Kan um ta a rui siah. An hlau a ni. A Kumal Pu Dawla hi a silai mu tal hi chu lak sak mai teh a, nang i ti ngam ber ang a ti a. Keini chu Pawi ah ka ti mai zel a, ani pawn Pawi ah hi min tia kan in ko, kan in nel a maw? Pawi ah, lo kal teh a ti a. A rui lutuk tawh se chau ve tawh bawk si. Sa in min rawn beih kha a tawng pawng haw langa min kap ang tih kha kan hlau a ni. Sa hliam um e ti lo chuan a silai mu zawng zawng ka chhu sak vek a, a zan chuan kan man ta lo a, a tua kan zuk kal la zingah kan sawm thla a, sa sa chem hi a rawn pu thla ta, ngatinge silai ken lo a ka ti a, i siual em alawm. Silai kan keng a, mu min chhuhsak a, sanghal kha rawn hli sanghal hliam kha lo kal se engtin nge ka ti ang a, tun chu heng ka lo sat tawh mang chu ka ti a ti a, kan nui ropui lutuk a, sa hliam, sa hrang hliam um a, silai min chhuhsak vek kha chu thil vang tak tur chu nia, a tlawm ngai ngai chuan a la tang bawk sia maw. Nawm pawh nawm viau dawn chu in in ngam bawk a maw? Ngam e, saw Zotlanga Thianpa Dawnga nen sawn zan khat chu khulah khuan kan che tha vak lo alawm. A mak ve zir chu a ram vak a ka bo lo ang an tih te chu ka bo miah lo an tih te chu an vah tam lo vang a nia ka ti a. Kan bo lo thei lo, bo thet thet hi chu a awm. A kan ram vahna khumi sasaw zawl tui chho be hliang vapa ram te khu. Zanah pawh ka bo dawn lo ka ti nia zan khat chu ka bo tho. Chu thianpa dawnga nen chuan zan khat chu kan kal alawm. Arbai ral kawrah khuan a mak lutuk. Ka bo tho tho. Kan chhuk thla a ni lah chuan a lo pa ve a. Ah engmah hriam lo a ti mai zel a. Engmah hriam lo thian dun kan ni nuam kan tia kan tawrh thla zawt zawt a. Kan thleng thla ve mai a thlen chu. Kan kalna chin kha kan hre lo. Kha mitlai khan ka kap in ka hria ka kap thlu lo in ka hria maw tana. Sakhi chu kan hmu ngei a ka kap in ka hria ka kah thlu ka kap thlu lo ang. Kut ruak in kan kal a kan hawng a ni. Tin kan ram vah a kan chet fuh vak loh tum thing thupui a suak a lo awm a maw? Chutia lo. Aw, hei hi hriat a tha ka ti a. Kan ei a. Nghinglo nen Pu Sanga nen kan pathumin kan vak a, keimah han lak vek a nia. Han khawih tawh chuan a inang sia nam vek tawh mai maw? Kutah aw. Tichuan kan ei a, sawi lah chuan kan riak leh a chuan kan haw phei a, kan nute hi champha ka la dah vek a. Ka haw nga kan ei alawm mawle, hei ka fa fate kan la nei lo a tah chuan kan nula nen kan nu nen kan pathum hian kan awm a, keini nupa chu kan thi lo chauh, kan thingthupui ei kha aniang, kan kawmthlang ah hian Burma sumdawng hian awm a hmeichhe pahnih ni thlawi chu chu an lo buai ve bawk kan zu hleh ve bawk a maw khi Sunrise Pharmacist. Pi Thuami khi kan nula chu rang deuh hian ko rawh ka ti a, thutthleng a kan thu hi bathroom kan thleng hlei thei tawh lo nia. In kaw kalna ro in kaw kual kal tawh nia. Aw kan kaw tha lo kha kan chau tawh kan che thei tawh lo. Ani kha hmanhmawh em em a lo tla thla a, mi rawn ngaihven bawk sia mi rawn veng a, tichuan ah kan thi lo chauh thingthupui hi a sua ka lo awm a ni tih kha. Tun hmang ka hre ngai lo. Ti en mai chuan a in ang a, pakhat hnah khawih fuh tawh lak loh a, tun chu ka hre tawh a. Thingthupui pangai va khawih tawh chuan an ti la han hnim mai la, kut a rim kha a nam vek a maw? Ho deuh kan thi tep a lo. Chuan amah chu a nam ve tho sia. A nam nam lo, amah hlang kha chuan a nam lo. Kan a khatiang kan khawih pawlh tawh kha chuan kutah khan a rim kha kai a, a hnah en en chuan a zik no pawh in ang vek. Ee, a nih chu. A inang lutuk. Umm, le. Lui dum kan kal hi chu nuam, lui kal hi ka hrat a maw? Lui kal kha kan chhun zawm ang kan ti deuh che i rawn sawi chhuak chiah a. Lui kal kha in hrat thin khawp a, a ngaihnawm in ka hria a. Nge nge rawh aw kan la hman. Muangchangin. Ee, lui dum chu Tlangsama ka awm lai sawn. Vai kai atangin themi tuna tui tho chhuah hi chu ka hre deuh vek, ka hrat a maw? Zan khat chu kan thianpa nen len kan deng a, di hmun phai an tih khan. Unau hmel hai kan deng chho kha sakhi hi khuah chumi tum chu a hlau a niang. Eh, engtia sakhi khuh nge? A sa sa liam. Aw. Khatia tui lo inchiah hlum kha maw? Aw, aw, aw. Khatia a len an pawh chet khan mihring nih hian a ngai ni. A rawn au ring khawp a, ka tlan thla vat a. A eng nge ni? Kei chuan sangha lian khuh ah ka ngai mai a. Ka len chuan engmah sawi se si lo chuan ka va khuh ve a. Khan ka va dap chu sangha reng reng lo ni lo a ki a ka va dap fuh hmasa a. Sakhi a ni tih kan hriat chuan kan lawm khawp a. A ki ah khan va dap fuh hmasa lo la chu nang pawh i i ṭe ve thei dawn ni maw? Thei mai thei ni aw. Kan tuivai kal hi kan lui kan kal chuan kan bei rawh na. Engtik kum nge niang aw. Sanghnih pahnih, sanghnih pathum emi? March ni ah kan chhuak a, January ni ruk ah kan hawng a, kan man nual bawk a, kan thianpa hian chanchin a ngah a, Gelatin hi hal sign a luhpui a ni chuan a hmu lo tan chuan awi a har. Aw. Eh, a lehkhabu a la nei anga video ah sawn ka hmingpui pa Valte an tih mai saw. Aw. Saw sawn lehkhabu ah la kawl ka ring a, kei pawh ka kawl a, chu chu kan thianpa chu Rinsanga a nia. Maupumah hian Ka thu a ten tlawn nga hi kan hman tlangpui a nia. Tichuan kan siam a fuse hi ten a fuse hi ten uluk em em a en a ngai. A fuse a dup a awm chuan a tlang dul tuk a maw? E kal tlang nghal purh dawn. Aw, chuvangin a fuse hi chu kan uluk a. Tiang ka hal a zu lut vang vang a, thai chuan nu bula zu dah a. Aw. Chuan a rawn chhuak leh a, chhuah hi chuan a puak dup zel a. Khatiang khan. Engtia sei nge a fuse in vuah tlangpui? E, a zuk luh rei a thang, a zuk lut a sangha a zu zawng hmasa maw? A khatia zu zawnga a zuk luh chen ang kha ka rilruin ka chhut ve mai ni. Ah kan siam dik ve mai kan hal tawh dan atangin maw? A nih chuanin i a tawng zawngin an sawi re re teh. A tawng zawngin maw? A fuse chu tian tian ka kual hi a tawng hian eng chen nge ning aw a sawi ang tang phei dawn lai chu tling ang. Tian kual tha deuhin kan kual ta maw? Amah khan. Aw a fuse kha tian kual ta. Khan hal khan a luhpui vung vung a, a rawn chhuak a tikhan. Chhuah chiah hian ka tawn kawp a, aw a sangha bulah khan a zu dah a. Thaichhawn nu hi a sum kan teh ngai lo a, a sum teh dan awlsam ber chu hetian a chal hi tian dungah hian kan teh mai a, hetan tukhum bawk a nei a, ta tangin a ruh ro ah chuan sut khat deuh thaw hi zuk ti lawr ila. A taksa lian lai ber kha an vet chat ula, han thlep ula, chu chiah chiah chu a chhuak ang. Tlai chuan nu sum hi, a sum hi kan teh duh tawh lo, kan ti nasa lutuk a maw? A lu hi teng hmawlhin kan teh mai a. Chu chumi a zuk lut a, gelatin tlawm nga velin han phuar in zuk dah chu a thawk na dawn si a, ngam chu in han ngam viau mai a, eng ang tiat a lian nge ni chu chu? A man ho maw? Aw, in man ho chu. A, sum thum, sum li bawr a ni kan man tam ber. In man lian ber a. Ka tel loh lai khan sum sarih a man a maw? E. Chu chu a puk a, Bawihte, ka a lian ka man na kha i lut ve reh reh teh. Sum sarih kan ti kha vawk kan teh anga thlep a. Aw, thlep in. Thlep a sum in. Aw. A va han lian ve. Hei kan lut ho pawh hian an hmu anga a lu ro hi ban chen an tak tak hi a ni maw? Chu chu wildlife ho hian an man daih a, a lu ro ringawt pawh kha aw, a rinhlelh kan kai lak lo a maw? Tichuan a sangha lian manna chu han lut, han kal ve, a rawn kal ve teh, han en ve teh tih ang. A thuk vak lo te chu luh hian hlam thum vel chu a pil ang a, ten aw aw a lut phei a ten a puk a, a chhawng a awm leh a. Kan awm leh a, chuti la chhawng leh chuan a nia han hmuh. A chhawng thumna khan a lo bawk a ti. Amah pawh chu tui a va han thei reng reng ve. A tui thei, a huai. Mihring hi chuan kan ti thinrim zo mai lo mai awm mang aw tih khawpin a zai dam a. Pu Rinsanga chu. Mahra chu a huai sen a ni. Hlauh hi a nei lo. Tui thuk pawh hlau lo a, tui thuk deuh chuan a nangni chu in bengdar a tha lo, a in bengdar a pan keimah khan tiang a ti mai zel a, thiante pun ngai lo a, chutiang khawpa mi luhlul chu a nia. A Thaichhawni nu lu vuak dup pi leh pu ten ngawi a tla lu vuak dup ei a tui an tih te hi kan han ti Sanghai lian a thau a lian apiang hi lo tuin ka hria. Tum khat chu ka nau Thara nen Thara kan hruai tum hian ani hi nuam lo a kan thianpa Khawzawl ami BDO ah khuan an nu a thawk ve a chu chu kan hruai tel a kan nau tlangval te nen Khawzawl ami deuh vek ania. Tah chuan Thara Te haw chho khan keini a hring a hawn chhoh tur kan rawn man lawk nge kan tia kan chhuk thla a. Tichuan a hring a hawn chhoh tur sum thum sum li vel kha kan zu man sum thum tha zet ang hi niang sum thum leh hetia zung thum tih vel zung li hmawr ang tih vel kha kan man a. Kan nau te an lo let an lo let a enge mawni chu aw inhriat chu. Ah Manipur ho an rawn kal hnai aniang a ka ti mai a, ani kan chho chu ka nau khan zuk chal sum kua teh meuh kha lo kap thlu lo niin ka silai kan keng a, a kah pawh kap nasa luiah khan a ral lehlam a tlan a kai pawh a va lehkha la a va bei hman zel a, a chak vak a thar a hi. Kan han tung dawn a, pasar in kan tung zo tlat lo a. Kha kha chu a lian kha mi tum aia sangha hmuh tam kha ka la nei lo. Tuifinriat a TV a kan hmuh te ho hi chu kawng hran a nia. Sangha kha bawmrang khan bawmrang sarih keimahni phur tawk theuh ah khan kan dah vek a. Chuan kan thianpa chu aw rep leh a hring zipsi hnungah hian kan han dah a hring zipsi hnung bracket ah hian kan khai hian ti hian Uai thla zur mai khan khai chu Khuaah hian han ding hlek ila motor hi a that vang ni lo hian an hual khat vek zel. A nih chu. Thenna chin chinah hian maw? A, chu chu tui vai tho. Aw, tui vai mi vek a nia. Tin, sangha chin chang hi a hria a, nghatun perh te leh ngha ngei perh te hra hrang a. Tin, mak ka ti em em chu. Nghatun a zu hual khawm kha mak ka ti. Mau kha rawn phel rawh u a ti a. Mau kan phel a, a rawn la zu lut leh zel a. Pu ka mi kha rawn um chhuak a, mau a dah zel a. A ni sawi dan chuan. Mau phel kha. Aw, mau phel hemi thar kan dah hian. Sanghain an su mai lo a ti. Ni hnih khat hi chuan rial ve ti alawm. Khatiang rawn dah khawm kha deh puah chi kan keng bawk a. Umm an dep rawh le, helai puk an tam tawh mai a ti ang. Kan dep a le, lungpui hlai deuh mai a awm a tah chuan kan thu a, kan dep a, kan awmna lungpui a che dur a che dur mai a. Chumi tum chuan ning ka hria a, khuangah kan chhar hmasak ber tak kha. Tui thiam lo tui a fim sia, an rawn lang kha kan thianpa kha zuang thla ve ngawt a. Umm tikhan an leng chau phawt rawh se tia an chauh deuh hnu khan kan zut kan naute ho an zut chhar a, ani kha pasal tha tih tak a luh lul ve hrim hrim a. A khuang a pawh chu. Aw, min chhar leh dawn phawt chuan ka thi dawn lo, ka ti leh tho tho ka ti. A sim duh chuang miah lo. Lung kan pawm tir a, kan va mau pum kan hmang vek a nia. Mau pum a kan nam thlak pawn a a rawn chhuak ve leh mai. A tla bik tawh lo. A tum ve ngar ngar a, a rilru a huai sen a ni. A nih chu. E kei chu sangha chu eizawn nan ber a hmang lem lo ah chuanin a man tam pawl chu i ni ve dawn lo maw? A chu Tharana a lo kah sangha zuk chal a lo kah chuan min thian parin sang kha lo chan rawh ka ti a, ka hovin kan chho a, sangha kha kawng sirah thlamah kan dah a, bar Manipur kai bulah sawn motor kan dah a gypsy. Chuan kan hmeichhe hruai nen kan zuk la a, ril a tan tawh si, thingpui PWD camp a mi kan la a, liter ngai an thingpui thlum deuh mai hi kan siam a, kan keng thla. Kan zuk thlen thlak chuan a lo chan darh, a lo chan darh vek tawh a, a sa zuk kha. Kan hnuh chhuah hlei theih loh vangin lui tui chinah khan a chai a zai mai si a. Khami rawn bawm sangha kha a ni. Tam ka tih ni. A mian su nawk nawk thei. Gelatin kha rang takin phur a, ka tia kan nau pakhat a phur ah ka dah kal rawh ka tia kan i tang kan vawm leh chuan kan rit dawn lutuk a maw kan insum thei dawn si lo ka ti. Rinsanga te chu Pu Rinsanga chu mak em em ka tihna chu. Gelatin hi lei a ngai lo. Department ho hian an rawn pe mai lo. Gelatin te fuse te. Amah kha zei sa sia. Aw. Chu chumi tum chuan tum khat Champhai tang sawn nghak a nen khuang a nen kan kal leh a. Thaichhawni nu hi Changelin fun ila, a tuk thum tukah changpa tah a chang e tih hi mi sawi an hria aniang. An han hlep a, thian parin sanah chuan kan thlir a, kan hrethiam mai a, an nui ruh ruh a, e zu ti ru zu ti ru an ti a. Lungin an zu delh ve hmak mai a, a tuk thum tukah an zu en leh a, an kal thla tur chu an nui ruh ruh a, an sawi tha duh vak lo a. An rawn chho a, eng nge a lo en a an ti a danglam deuh an ti a. Thianpa in engtin maw a ti a, tlemin a nam deuh an ti a. Thil hi i fiah a awm loh hian emaw tih hi a lo awm thin a ni. Thaichhawn nu hnah changel hnah in fun ila lungah delh ila. Changpa dah tuk thum tuk ah chuan a chang tih te chu dawt chiang lutuk a ni maw? Mahse kha kha maw ngaihdan ka nei tih chu khami an rawn uar chhuah lai khanin i hei kan pi leh pu te atangin thla nei kan nia, huai nei kan nia, khami huai kha a lo chiang a lo che ve anga chu chu. An lo insawi hmuh deuh ah ka kei chu ka ngai ve miah mai sin. Tunah nga chuan a nih ka ring miah lo a maw? Chu kan chu an fun ngei a, an zu en chuan a danglam deuh tlemin engtin nge awm a a nam deuh an ti a, chu chu danglam na a nia. A kan lui dung kal chu e chhuna mau pum a kan kal ngam lo na zanah te lo zanah te lo kan kal chhunah mau pum kan khalh thla ngam lo a khua lo thim a kan hmu ta lo ta maw tih ah thim tham ah kan kal ngam zawk a maw suar a a khawk rawk tha sia chhunah mau pum lah kan kal ngam lo a zan thim ah a tel na hrui kha tha ta ngai zan thim tham ah le Kan pahnih khan an bei thla pek a, a kan thi a hun lo mai mai, a huai lutuk a maw? Ma kan inhruai chhuak a, a chang chuan a khawk rawk Thui tak tak lui dung inchhui inzui tawi nga nih chu. E kan kal thui lawm lui dungah. A nih chu. Kan mau mau pumah. A haw leh lam pawh chu huphurh awm dawn nih chu. A haw lam hi chu vau kawmah te kan kal tawh thin a maw? A a a. Tiang mi hi a duh khawp a. Bawihte kei chu tiang mi ka hmu ve thei lo tia tui ai chu tiang mi a tam a nia. Han phawk ila an vak sup sup thei a. Ka hmu thei lo tia ka han hawi nak lai a phawh kha a lo hmawm mawlh mawlh mai maw tiang mi duh chu kei chu ka ei thei lo kha tiang khan. A duh ho hi chuan an duh em mai. Mak ka ti em em chu lui lampang kha sawi rualin Tiau hmi duh lu chuk chuan an ei thei tih ang chiah khanin hei va hrit sa duh pawh hian a ek thlengin an ei an ti tlat mai maw? Mak ka ti khawp mai. Va hrit chek kan tih te hi Ei thin tawh a mi? Ei e. So a ek tia thar lam te hi Ka lo bai mai tawk hian an awm alawm. Nang chuan i bai lo va. Ka bai lo kei chuan. I thian ten an bai a. Aw ka ei tho. I ei tho. Aw a tui lo aw ei ve mai. A tui loh na pawh ka hre chuang lo a. A tui viau na pawh i hre. Hre chuang lo. A thian ten an ei theih hi chu ei theih loh hi ka tum lo mai thin a. Anih chu. Ka ei vek mai zel a. Chuan Thaichhawn in chu chuti khawpa tam chu i ti mai ang. Tum khat mai ni lo lian tak tak in man thin a. A sa in ti nge a tui tih dan? Hei hi chu sawi tham a awm. Thaichhawn nu kha rukin kan chhum a. Ka nu dam lai nia ka pahrima khi la zawt chhin la tha in nghe nghe in ka ring a. Chuan sazuk sa chu sazuk sa kha khap riat in kan chhum a. Ramsa sangha khap ruk a chhum leh sazuk sa kha tiang a chhum kha sawi a awm lo e, sawi tham ah in chhum tan kan ti a. Kan chhum alawm champhai kawm lai khan maw? Tichuan kan ei a. E, zingah sazuk sa lo hmin tha vak hman lo a, tlai lamah nawr leh ang kan tia tlai lamah nen tikhan kan chhungkaw ho kan ei khawm alawm, in rawn chhuk hma deuh khan a la nia maw? Pahrima pawh khian man hla tia tuna nu khi a la thar lam fa an nei tawh maw la nei lo mai thei ni ka tih lai vel pawh khan ka chiang ta chiah lo a. Sangha kha ru ka chhum chu sangha hi lian apiang a tui a. Thaichhawn i nu sa te chu a tui lutuk alawm. A kut phah ti tiang kan chan ania maw? Tian rap hi chhawngin kan siam a sei deuh. Aw ruah tlem sia. Sa sa hian kan sat a tin hnah kan phah a. Kan sa chawrh chawrh mai a kut phah ti ti he maw sahrang lian tiat tiat hian te kan sat a ten kan thil a kan rep a. Sum sarih a tih chu tul sawmriat a tling a tia. Tul khat chu kg khat a intam daih kan rep ah hian maw. Chuvangin a tam a ni. A lu ropui a tia ban chen tak tak hi a nia maw. Thaichhan nu chu heng ramsa te vawk te nen an lohna chu ani hi chu a kiar lai a nei a, kiar lai a teh kha a ni mai a. A mei parh hian tum khat chumi kan thar a sazuk kah tum chuan kan pahnih hian kan zuk lut alawm ka zuk kah kha nia. Thar kan hman dan hi lehlamah rubber sawm lehlamah rubber sawm kan hmang a maw? Amah chuan nylon hi a fei ki bar bul hi kan verh a, nylon quintal khat dawl ang hi kan hmang a, a chat duh tho maw? Ta tang chuan cable kan hmang ta, cable kha kan hmang a, parachute hrui hian kan zawm leh ta. Chu chu a force kha a rang ta bik a thir kha chu. Tichuan kan zu kap a, a mak ve khawp mai. A fei hi a tlang zawk zawk thei ni. Ten rubber kha chuan pakhat te ten ten kan pawt tawn a tikhan hetiang thir kawrawngah khan a thal kha kan englo ta stagger a hmehna kan siam ve a kan zuk hmuh vek tawh hnuah tikhan kan zu luh chilh a kan zu kap a aw hmun leh hmun a kan zu nawr chilh a ni tawh mai a a thlai chhuan nu chu hlin pawh a hlin thei ang. Chuan hi chuan kan hling an ti maw? Hling thei ang. An ngam em alawm. Mar chu kan bei laklawh lai kha chuan kan kap thin nasa maw? Lungpuk kan luh chhuah nasa a. Helai ah hian ka rawn hawn thleng a lu pakhat chumi pakhat sumthum zet lu chu ka hawn a. A sual em avang hi chu chhum pawh chhum lo ila kan kher anga tar teh ang ka ti a, kan insawn velah hian kan ti bo ta. Chu chu thuk lut tukah min luhpui vang a nia. Tia ka zuk luh hian puk ah khan a lo awm mai a, chu chu ka zuk kap kha a ka zuk kap tha leng a, a chiang lo deuh ang a ka tia ka zu lut leh kha mi hlau kha tlan thla ten a lut thla zel lut thla zel a mawngah ka lut laklawh tawh si. Mahse pawn lam atang kan inveng ve maw? Parachute hrui kha tian pawnah kan ti vek zel a, kan thal lo nia vang khan ka lut thla zel a, an rawn chhuah thla zel a parachute hrui kha ten min kan pawh vak khan min pawt chho ve ta a, ka zu kap bawk a, ka zu man a, tian ka vet a ten keimah chawp khan min hnuk chhuak a, min tih hah lutuk avangin. E hei chu a lu hi ka tar ve hrim hrim ang ka ti a, ka tar reng thin a, e kan insawn velah hian kan ti bo thlau ta, tin helai vela vawikhat chu forest ho hian min zawt tawh a, Helai sakei awm dan hi kan belh chah ang che ngai zawhna pawh ni em em lo. Aw aw nia ka hret lem lo a kha chu zawh tur pawh che. Helai National Park hi sakei hian a riah chilh vak lo hian ka hria a. Kum tin hi favang buhhmawr reng kan tih hi chuan ngei ngeiin a kal a. Thuka. Aw ngei ngei. A la awm ang tunah pawh hian a la kal tho ang. Ka thangkam hi ten ka va kual nasa a nia. Buhhmawr enah hi chuan kaina bik a nei a, a kai khanah khuan ka hmu reng ka hmu ziah. Tin, June, July thla chhoah pawh kai an nei tho. An fang khat ka ti maw? Khilai ram khi an cham ngai lo ka ti kei chuan keimah hriat aw a cham ngai lo. A rawn fang mai mai. Umm zawng te khi vawikhat chu khilai kham sang ami khi nichina ka sawi si zang tlangval munga ka hruai khan a bari then phuk mai lianpui mai hi ah kan kap duh ngai lo. A tlangna tur hi kan chhar peih thin lo a, a hnai sia tlan sawn duh si lo kan ning ka insum zo lo ka kap a, ka pa chu a pawimawh aw ka chhar ngai tho dawn si a ti a, i peih leh chhar anga i peih loh leh chhar lo mai chu ka ti a, sakah han chhar loh kha chu ni thei lo a ti bawk sia, darkar hnih ah hian a lo thleng lo. A kah hmun atang heti hel kham hnuaiah. A kham a bing hle ni maw? E khai a kham a luh thlak theih loh. A khan na te khi hriat a ngai maw? A khan hre lo chuan tang an tang lo ang. Ramvak hruai pawh khi khi angah chuan. A hmuhnawm em? Hmuhnawm lai pawh awm. Hmuhnawm deuh deuh. Khan hmuhnawm deuh hi awm ve tlat. Aw hmuhnawm lai hmuhnawm lai a awm lo. Marawh chu tu chumi ka kahna zawng lian ka kahna te chu helam atangin a hmuh theih loh. Lehlam atang chuan a hmuh theih anga. A sang em a tla thlawm hi kan hre pha lo ania maw? A nih chu. Chuan sakei chu a hnu chauh tur a hmu thin. A hnu chiah hi ka hmu thin. A let hmel em? A sung ruk sa aniang. Keite hi mak deuh mai a awm a. Tum khat chu ka inseh tir tep hian ka hria. Ka thang a lo awk a. Thingkung a lo lawn daih mai sia, eng ti zia. Ka thang chu a ngul la ding reng bawk si. Su hnu ka va hmu lo ve mawle ka ti a. Sakhi hi ka ak a, ka awh tho. Chuan kan hawi kual te kan en thla kha thingtang rawn tla rek hi ka hria, kan hawi chho chu mi zuan hi lo tum ve ni. A silai tia silai kha hum reng ka nia, tia ka han ti zawt a ka van nei a. Ah, ka han kap fuh tha em a, a rawn tla thla kha a hrui hetia lai hian a inhling a, a kutah hian. A thih fel kha chuan a inhlip daih. A hum bet tlat. Aw, hum bet, aw hum bet tlat. Chutiang nih chuanin keite chu. E, min seh hlum zo ang. A nge nge. Han hmu lo la chu a seh phak i awm tihna a ni. Em a hnuai ka awm tawh a, ka chungah awm. A thang humah ka ding tawh a maw? A vang nei ve hrim hrim a nih chu. Helai hian tuk khat hi ka van neih a awm a, hei chu kan sawi lo ui deuh teh ang. Aw, an sawi teh. Zanah hian sa ka kah a ti ta ila, a mawi lo ni suh sela, ka awh dawn pawn ka hria. Ka kah dawn pawn ka hria. Chuti maw? Umm. Zanah umm ka ram vak dawn ka ti a. Kan nei kan fa pahnihna hi sen tel a ni. Ka chhuah kha dar engzah nge niang aw, khawvar hmain ka inkap hlu fel vek tlat mai a, khi mi hmun mawi kan tia PHE camp eh Hnahlan tui lak peng liamah khian a nia. Ka chhoh pahin khitang keite pakhatin kawng min kian duh miah lo a, kal pahin ka kap a, ka en duh lem lo a kha kha chu keite sak ei tinah kan tin lo maw? Chuan ka chho a, a van neih dawn a niang chu. Khatianga nghal rual tam kha ka la hmu miah lo hetah ka awm phei hnuah hian. A hnu hian kalna hnu a khuar thei. Nghalpui kha ka kap a sum a, tichuan ka va phei leh a, an lo tla leh mai a, ka va kap leh a, nghal chang sum ruk. Pu Thangchhuaka silai mu A zen chauh a thun ho kha kha ka lo pai hlawm a, chu ti chu no sa kha mittu kha chu ka kap ni teuh ang. Chu keite ni chuan pathum tho. Aw. Chi lo sawi kha a ni lo tawh a ti rai sawi kha. Ka chu sang sakhi leh sanghal. Aw sakhi. Sakhi pahnih leh sanghal pakhat ka kap. Nge chu ni khata tum thum tum khata i ti mai ang. Vawi thum lu thum kha i tlu i tluk ve hrim hrim a ni. Chu chu mittu chu kan nute thawh hman in ka thleng leh a. Nge. A khaw en fel kha chuan ka rawn thleng tha deuh mai. Chu i thu ruk a chu hei i vak tawh lem lo bawk a i sawi dawn em? Sawi duh lo mai em ni? A sawi hreh awm vak pawn a a mak lutuk ka mu ka mangah hian ka hmu a ni mai maw kei chu. An lo dan a kha awm ve nei. Ka bang. Mi tak mi hran hran hianin a then chuanin hmeichhia an hmu a a thenin mipa an hmu a. Kei chu hmeichhia ka hmu lo. Thil rapthlak lam deuh hlir ka hmu. Ka mumanga thil rapthlak tak mai ka tawn chuan mipa atanga ka tawn pawn hmeichhia atang ka tawn pawn ka kah tur sa leh ka awh tur sa ang chiah kha ka thlir hrang thiam mai. Aw. Chutiang zawng chuan kei chu a tia rawn zawl lam ang chi ni lo khan ka mumangah hian rap awm deuh a then chuan An kah tur te mumanga hrilh tu awm ang ten an awm mai thei a, chu chu ni lo. Ka mumanga hian rap awm tak tak a thil rap thlak lutuk a ka tawn hian ka harh chhuah chuan ka sam ang ka ti ang. Chuan ah tian ngaihtuah mai chuan Han kal chhuahna chi pawh hi ni lo. Mahse kei chuan ka inhria a, ka tawn dan tur kha ka hrethiam mai a. Ni e, thenkhat hi chuanin mumang a tha lo lutuk a, Aw, an tih zawk ngai nen ang chu ni lo mumang tha lo ang hi kei chuan ka malsawmpui a, ka sawi chu ka sawi atangin Khatiang pawh ka nei thei tawh lo. I mumang ah chuan? Aw, ka nei tawh lo. Aw. Aw, midang hna nei lo sawi chhuak tawh lo. Aw, ka sawi a, ta tang chuan a a tawp daih. A nih tak chu, engmaw ni tak ai chu a lo awm ve reng reng a nih tak chu. Umm umm umm. Tawn chu ka tawng ve a. Aw, ti nuam a sawi mai mai teh. A ram neitupa, a ramhnuai pasal tha hi chu ka tawng ve tawh alawm. A sakei hi chu. A ka hmuh theih a awm hi chuan ka puin a tia an malsawmna a bo tawh a. Kah mai tur a ti a. Sa sakei hi hlauh chi pawh ni lo, hlauh loh chi pawh ni lo, cho chi pawh ni lo. Kei te hi min seh tur pangngai ni ila chu a kum khat an vawi engzah nge min seh ang pawh ka hre lo e ka ti a. A hnu hma kan hmu zing nga maw? Chu tlangval a chu engtin nge? Chu ramhnuai tlangval chu ka tih zawk a chu. Sakei hi ramhnuai tlangval kan ti mai a, ramhnuai pasal tha. An a ka tawng alawm. Mahse keini an tan chuan cho chi ni lo. A hrawl a ni maw? E hrawl e, an zahawm em alawm. Pasal tha zahawm an nia maw heng ho hi chu. Umm chuan enge i nun tawngah han sawi bel leh tur kan la nei em? E nei hran lo a amar chu. A i a tam lutuk a maw? I tlem a ngaihdawm deuh kha kan han inzawt deuh ni mai se la. A i han hnutchhiah tur pawimawh ka tih lai deuh a chu kan khua saw ka ti lo thei lo a. Ka pi leh ka pu te Ka pi, ka nu nu hi kan phum lo a, ka pa nu leh pa kan phum lo a, ka pu ṭuan hmunga kan phum a. Tin, ka pa pate te ka pu zama te ho a mahni thisen chhuahna khua chu eh nang pawn kan khua tih bak hi chuan i sawi ṭha duh vak lo in ka ring a, kan khua ka ti a, Samthang khua ka ni ka ti lem lo, kan khua ka ti mai ṭhin a. Eng eng emaw te pawh hian ka lo an tihna hian an channel te ang nge ni phone ah chuan nitin an chanchin te ka lo thlir vek a eng emaw tha lo lai a awm em tih te kei ka lo ti vel mai mai a ka lo en ngun viau a ni tih kha ka sawi duh tel a maw. Ni e hei a hun tha hun chep deuh han ti liang 20 22 Christmas an zova kum thar kan nghak chho mek a, hun awl tha chuin hei va parah ka phei a, hengtiang hun tha tak mai kan nei hi lo awm a ti hianin a i i nun tawng a tlem a ngaih deuh deuh nia kan hriat i hriat chhuah mai loh kha kha ka lo sawi lo a tih te pawh chu awm mai thei a, kha kha chu lo la dah tha ilangin tuna mi zawng kha han duh tawk phawt ilangin.